Dingdi Collection thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan channel te i la subscribe lo nih chuan min lo subscribe turin kan insawm e. Awle, vawiin hi ni 12 May 2025 a ni a, nimin khan Central yma chuan TBCC an tlawh a, thu thar ber kan rawn puang dawn a, hemi kan puan zawhah hianin TBCC lampang side B kam chhuak te call record hmangin kan ngaithla dawn nia. TBCC dinhmun hnuhnung ber Tawngtai Bethel Camping Centre tlawh ni 11 thlanga 2025 Pathianni tlai khan CYMA President hovin hruaitu thenkhat ten TBCC an tlawh a, Pu Zohminga te chenna inah zanriah an kil nghal a ni. Central yma President leh TBCC neitu Pu Zohminga te inah hian tunlai TBCC boruak suihona tha tak neiin Pu Zohminga pawhin sual sitena beihna leh a sal tangte chhanchhuahna kawngah Pathian rinchhana beih zel a tul thu leh tun hnaia campers chhuah zalen te pawh thlahthlam ni lovin mipuite nena thawhhona tha zawk neih beiseina kawngah lungrualna kawng, rualrem zawk sialna kawng a nih thu te a lo hrilh a. CYMA hruaitute pawhin a tul dan ang zela Setana dona kawngah leh a saltangte chhanchhuahna kawngah thawhho zui zel an duh thu leh felfai zawk leh awmze nei zawka kalpui a nih theih nana hmalakpui zel an duh thu te an hrilh a. Reiloteah kalphung thar tha zawk nen TBCC chu a kal leh ngei duhsakna an hlan a ni. Tunah hian a duh apiang Lamtu nei apiang an chhuah zalen laiin mipa 30 leh hmeichhia 20 vel an la awm a ni. Awle, tunah chuan TBCC a nikum lama lo lut tawh tun kum February a chhuak Estheri kan biang biakna kan rawn ti chhuak dawn a, Estheri hi sawi tawh ang khan TBCC a awm tawh thin a ni a, ani chuan tisa leh thlarauah damna famkim a chang a, chuvang chuan TBCC chungchangah hian thahnem ngai taka a rawn au chhuah ve a duh a, kan channel lam te min rawn be pawp a kan lawm em em a, he channel hi mitin tan a ni a, side B lam kam chhuak te pawh keini chuan lo ngaihthlak kha kan tih tur a ni mai a, chuvang chuan. Side B lam kan ngaihthlak avang hian side B lam kan va tanin kan va awn ta vak tihna pawh a ni lova, side A lam kan chhuah avang hian side A lam kan va awn ta vak tihna pawh a ni lo tih kha mipui te khan min lo hriat sak ula. Awle tunah chuan Estherina a duang ang te a sawi duang ang te ngaihthlakna hun lo nei ila kan ngaihdan te comment section ah khan kan chhu lut leh theuh dawn a nia. Aw Estheri maw Chuanin engti kum velah nge i lo awm ve tawh tih vel te leh umm i sawi duang ang khan sawi chho bawrh bawrh la tiraw zawn han siam dan vak pawh i sawi tum ka hre si lo a ka hre thiam chiah lo umm. Nikum khan ka lut a maw? Umm. Nikum April ni sarih ah nih chu ka luh. Aw. Luh tirh phei ka chuanin keimah kha ka sual tawp a nih chu. Aw aw. Sual te kha kan hriat a tikhanin kan hruaitute khan dawh thei em em a. Um um. Khunmi home neitu Pu Zohminga phei khu chuanin mipui thlavang hi hauh tawp a maw? Aw. Phal loh tawp a ni ta. Hruaituten kut min thlak ta ang ni seng. Hruaitute kha an down a nih loh pawn an haw tir hmak hmak zel a. A hma chuan pui hun lai vel kha chu thu hran lo ni ta se. Engmah ka hre ve lo ta. Kut inthlak kut an inthlak thin tih te kha chu awm ve tho ta. Mahse ka awm hnu angah kha chuanin kut inthlak loh theih loh te kha chu awm ve ni. Mihring zia inang lo tak tak an awm ta. Ze tha lo pui pui rawn phawrh ang chi maw. Ngawh ngawl lutuk kha kan awm ve ni. Mi hrang hrang awm khawm A tirah kei ngei pawh kut thlak loh theih loh dinhmunah khan ka indah ta kut min thlak ngei bawk a. Mahse ka vui lo a tikhan Bethel te kha kan han din chho a. Thlarau lam leh tisa lamah zir tur a tam khulai a awm chu maw. Tuna nungpuichel na tam tak natna chungchang a nih chu. Nunna tak hluaina chhan chu. Dik taka sawi chuan medical in an chhuak a, Va awm that an tum chuang lo a, an va rui leh nghal tho a, chhuak mahse medical an chhuah te pawh luh leh ngaiin an awm tho a, chuvang chuanin hei pute tan pawn va chhuah leh mai kha a harsat thin a nih chu, an harsat ve thin nih chu, an nghak ve thin bakah ti der te na der tawk hi an lo awm ve reng bawk nen an nghak phawt a. Chuan hei a then phei chu ih an enkawl damdawi an pek mai bakah hmeichhe room ah kan awm ta tikhan damdawi min pek mai bakah an chungah te kut an nghat a an tawngtai a an khuh tawp an chhuah ka ti ve amaw sawisel tur kei chuan ka hre lo. Aw aw in pu ber khanin ih room kha A rawn tlawh kual ve thin em? Umm, rawn tlawh kual ve nasa leh bakah eng emaw ni sawi thawm te a awm hian ih hruaitute ṭan lovin mipui min ṭan ruak zel ta. Keimahni thiam loh ngei ngei angah pawh hruaituten an tuar zel zawk. An hruaituten hi an khawngaihthlak ka tia lehlam takah chuan hmeichhia chu an lo tawng duh ve bawk thin a, chuang kan sual ta dik lo deuh a, hruaitute hek thlak tum ran hi kan awm ve ta nih chu. Chung ang kawngah chuanin ih pu hian hruaitute hi tumah tan ngai lo ta. Hruaitute hian an tuar a, kan in charge thleng thlengin mipui ti tla khawpin keimahni hi kan awm thin nih chu. Tiang kawngah chuan khawmi kaihhruai naah khu chuanin tumah sawiselna tur ka hre lo. Chu chu i A thenkhat khanin tui no nga chauhin a ni a inbual thei tih te pawh kha sawi khan awm a, khang te kha eng nge a tun dinhmunah hian umm. Tui chu kan hniang hnar lutuk. Khaw lum zual lai phei chuan pu in inleih a inleih zawk te hi a phal ta inbual mai bakah lum tih zual phei chuan. Pathian chuan rah tui chu kan hniang hnar. Tuipi kan tuipi hi an awm ta maw? Tuipi hi kan dil a, hmai phih te, ngawmawni han intleuh zawk te hi kan dil ta. Phal lo engmah a awm ngai lo. Insuk phei chu kar tin kan insu a. Ih a chang hi chuan tui ruah a rawn tlak deuh hi chuanin tui hi thianghlim lo thin a. Ruah tlak loh hi chuan tui thianghlim lo ang vel kha engmah a awm chuang lo nih chu. Ruah tlak hi chuan tui hi an nu ve deuh thin a maw? Aw aw. A ni leh tunah hianin ah eitur chah chungchangah hianin an chhungten an mahnin a an chah ni lem lo an chhungte an lo chah belh vak ang chi te kha eng nge nangmah i hre ve hrim hrim em? Umm. Thla tar hianin hei miss thil hi kan ngai pawimawh thei tawp ta. Miss thil kan ngaih pawimawh leh keimahni tan zel a ni ta. Sa te thla khatah han vawi khat hi kan chah ve thin nih chu. Chu chu a chang hi chuan hei han ziah sak te a awm ta marawh chu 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 kan ei khawm vek thin. Hei a hran pa lo awm lo ang kha a awm chuang lo nih chu. Security te nen hruaitu te nen bel khatah a inang khat vekin kan ei ta. Security an nih vang khan an ei tam bik chuang lo. An ei vah tho kha an ei. Chu chu i thenkhat khanin Eng nge tunlaia comment rawn comment ah khanin eng nge ORS te khatiang sa dah chauh an lo pe a thil dang an lo pe lo tih vel te kha thil awm thin awm thin ang khan an rawn sawi ta kha kha eng nge i ngaihdan ni hrim hrim an chhungtena thil an va pek a eng nge a dawngtu tena an lo hmuh kim loh chungchang vel a kha. ORS hi maw? Kan private lo hrim hrim a. Chung chu rawn lut hlim te suffer te hian engmah an rawn neih ngai lo nih chu. Khang in turah te khanin mi pangngai chuan hei kan dah mai ta medical bulah. Chuan chuan leh hei keimah pawn nikum phei kha chuan a tung kum zawk a nih chu tung kumah ka chhuak ta ka chhuah hmain ka dam lo ve a nih chu. Vawi nga vel chu ORS ka dil lo maw aw. Kan dil chuan min pe mai. A imawm damdawi te kan private lohna chhan chu a hma lo ti chual tawh te atang vekin. Keimahni in kan tuar zel a lo dik lo te atang vekin mipui atang a lo ti dik lo te atang vekin an damdawi an kawl a, an ei tha leh peih lo a tikhan thenin an lo zuar ta. Eitur nen te khan lo thleng kual thin ni chu maw? Ang vel avang khanin keimahnin kan kawl ngai lo ta, medical hian a kawl vek ta. Damdawi te zingah te khan a sem thlap a. In dam dam in damdawi rawn la rawh u a ti mai lo, amahna pe thlap thlap. Aw chuanin i zuk awm chhung khan eng nge nangmah hruaitu dinhmun han chan vel te i nei ve em? Ai nei lem lo. A ni leh in in kal dan tlangpui hi min hrilh thei em le zing atanga zan thleng hian in hun hman dan hi. Ruk leh minute sawmah hian maw? Au rualna hnehna puan nai kan nei nih chu. Chuan hnehna puan zawhah dar sarih ah hianin Bethel a ni ta. Dar riat pawh ei a nia. Dar sawmah hian Bible chhiar a nia chuan nilaiah hianin sharing neih a ni thin a maw? Bible hi bung thum tal kan chhiar ta. Aw, a mimal tinin. A, kan chhiar ho vek. E, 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 um. Chuan, uh, chhunah kan inkhawm lo a nih chuan awm deuh tawp a ni mai a chang leh kan in checkers a. Um, um. Chhunah chuan hna kan thawk vak lo hei ram kal te kan pahin awm ve leh ta. Aw. Chuanin i tlan chhuak tum te kha an awm thin ni te khan kan lo hria a, khami tlan chhuah tum a te an awm khanin eng nge tlan chhuah tum ve lem lo te pawh khanin anmahni room chhunga mi anih kha chuan an tuar vek zel a, a kut thlak kut te pawh an thlak tel vek vek zel ni te pawh khanin thu te an thang a, khang kha eng nge thu dik a ni rengin i hria em nangmah atangin. Keimahni pawh kha ti mai teh ang, tlan chhuah te kha kan tum ve tho ta. Amaherawh chu an hriat pawn kut inthlakna em em a awm lo. Engemawni an tawn lui a, hruaituten zah lo a, engemawni deuh te nih loh chuan maw? Chuanin khumi a hmunah khuanin eng nge medical duty tiang hi eng ang nge awm le? Tunah hian. Engtin an dam loh thil thu velah aw tuin nge enkawl ber? Medical keimahni hmeichhia a bik chuan maw? A ngai hi ni ta, u a ngai. Chu chuan eng nge thiamna tih vel te kha nei ve em? Han zir chhuah tih vel te pawh nge ama tlawmngaihna inpe tawp? Hruaitutena in charge tena an ruat hi ni deuh tlangpui maw? Thiamna kan pa em em hi chu awm lo a, a nei em em lo amaherawh chu Pathian zarah Pathian a rawn zel a, a tha ka tia. Damlo kan awmin damdawi min pe tawp ngai lo a, kan lu chungah te kut a nghat a tawngtai a, kan dampui ve mai zel. Kan medical phei chu hei a medical hna hi a tlin ka tia. Keimah ngat phei chuan. Hmeichhia duty bik chu maw? A kal kual hei tlaivar ngaih pawn a tlaivar zak zak ang kha ni mai. A damlo te kan damlo te ngaihsak hrim hrim a maw? A nih chu. A ni le i luh chu a awlsam a chhuah harsa a tih vel te kha sawi khan awm a leh hei RV vela zu rui chat thla han phurh hawn mai te khatiang te khan ching ni te pawh khanin thu khan thang a maw a duh duh khawm case ten te khan an hruai lut a kum khat kum khat an awm ngei ngei a ngai ni te pawh khan kan hria tikhan khami chungchangah kha i hrechiang deuh hlek em? Umm Duh duh khawm case ina an kal dawn nih chuanin khawm tur chun ngah viau ang a chhan chu pu te hi in chhuak reng a. Chumi chumi khami chu ka hmu a rawn tih te an nei ve nual thin a ni. Chutiang a rawn khawm haw em em hi an nei ngai lo. A then hi chuan home hi an ngai em em a, an ruih eng emawni deuh hlek chuan Pu ka lo haw dawn hi an ti deuh reng zel ta. Chutiang te an rawn lut a nih lem loh chuan pu hian ama duh thuin mi a hruai haw ngai lo. A ni le, i YMA tih velna an rawn dah tawp ang chi hi, khawm case an rawn dah ang chi hi chhuah leh dawn chuanin court case te ngai a, i thil tih fel tur tam tak a awm thin a an tih vel te hi eng nge nangmah in i ngaihdam? Duh duh hunah a chhuah thei loh tihna nge court Aw, case? duh duh hunah a chhuah Aw thei court loh nia. lehkha, aw court lehkha kha ngai. A chhan chu YMA in na hnawk an rawn tih chin hi an rawn dah ta. Keimahni hmeichhia ah pawh a chhuah chu hun daih tawh, amah chu hming ka sawi lem lo ang a. Mahse an veng YMA in rawn la rawn la chhuah tir rih su an tih tlat te pawh khan awm ve thung. Anmahni te chuanin chhuah tir te chu an duh lutuk mahse a then chhungten an dan te. Chhungten lo la chhuah tir su an tih tam tak zawk hi an awm. A ni leh nichin khan in sawi zuai khan ka hria a, keini te pawh tlan chhuah kan tum ve tawh tih te kha i sawi zuai khan ka hria. Enge tlan chhuah in tum chhan a hrehawm viau nge enge khalai kha? A luh tirh hel lai vel nia maw? Luh tirh lai nia kan han awm kan awm rei tak hnuah chuan ih enge niang Pathian thu lam deihin kei chuan ka la a. Millennium Centre a kal ten Pathian an hmu thut ngai lo a, tlawmna tur, tlawm kan ngaihna hmunah hian lawm Pathian a inpuan thin ka tia kei chuan. En tur dik tak min kawh hmuhna zawk niin ka hria. Kei chuan ka damna, ka thlarau damna ka ti ve, khuhawm chu maw. I thatpui viau niin i hria ni maw? Ka thatpui lutuk. Aw, sawi a nuam lo che em ka hre chiah lo a, eng case in nge i luh ve hrim hrim leh engtin nge i luh ve dan tak kha sawi rem em? In share ta sa sa. Kan pa khan kan inthen a maw? Chuan kan nupa kan inthen hnu khan zu kha ka in a. Wah, vel te kha ka hrat ta ni chu. Khawp atang khanin ka nu khan min dah thla tir a. Ka lawm lo lutuk a. Aw aw. I chhungte remtihna ngei ni lut thla tihna ni maw khawm case ni lem lovin. Umm anih chu ani leh i room khatah hianin room hi zim thin sia mi za chuang te min hnawh a tih vel te kha eng nge mipa lampang hi chuan tawt thei khawp a hmeichhe lampang hi eng nge in in dinhmun ni ve hrim hrim khum fa te tam te an tia zana mut theih loh te an tia chuanin room chhungah fan pawn dah ngai lova ih tui la harsa si tih vel te pawh khan a awm a khalai vel kha eng nge nangman hreawm i ti ve hrim hrim em. Khawlum khawlum lai vel kha chuan hrehawm ka ti thei lutuk a maw? Pa kha tam ve a nih chu. Mahse kei chu thil reng reng hi a that lohna lai aiin a thatna lai zawn hi ma zir chhuah a ni ta khawtu tum chuan. Tisa lamah leh thlarau lamah kei chuan hmasawnna tam tak ka nei a ni. An rawn hnawh belh zel phei kha chuan hei eng nge niang in ngaihtuah buai kha awl vel nih chu maw? In tawt viau em in room a engzat vel nge awm ve chu? Tawt hun tak kha kan nei maw han tawt bik tak kha mahse kan tawt reng lo ta kan chhuak ve zel a. Kan han kai kha chuan kan tawt ve khawp mai hmeichhia pawh. Anih chu mawle. Anih leh. Tak kha chu maw? Aw. Harsa lutuk lo. E aw, tunah chuan a harsa tawh hrih lo a ni maw? Umm. Anih chu. Anih leh maw i awm hun lai khanin mi engzat nge i khulai hmunah khuan i awm ve hrim hrim i sawi thei em? Ka chhuah dawn khan mi 62. E. Hmeichhia hmeichhia chauh ni lo in mipa leh hmeichhia za za vel. Mipa kha chu mipa hin tam khawp a maw? 1000 vel kan tling mai thei. E. Anih chu mawle. Tichuanin eng nge ei leh in lampang vel te hi an kalpui dan ni hrim hrim? Huan pu hian huan a nei a maw? Huanah te mi hmeichhia hi min duhsak khawp a mipa ina ei tur an nei loh huan hi tam zawk a nia a ei tur an nei loh ti lem ila. Ih puan ami an rawn lak an chan loh chang hi tam. An chan loh chuan eng nge chaw ringawt an dawng tihna nge? Ai, ni lo e. Nutella te an hmeh mai zel ta maw? Thlai an rawn hawn apiang hi hmeichhia hi an rawn pe zel ta. Mipa te nen han insem rawk rawk chang te pawh kan a awm ve tho ta. Keimahni keimahni na kan chah ang te dal tih te bakah donation te kan dawng ve thin ta ni chu alu tih te Pathian khawngaihna zarah min khawngaihtu ten min rawn ti ve zel ta tianga kan ei ho a. Chawhmeh han chhe leh han chhe over ang kha chutiangin a awm lo. Chu hrehawm ih nuamsa turah khan indah lo pawh tila home a nia. Chutia kan turah kan seng a ni tih hi pawm ngam ang u ka ti. Mahni turah pawh seng ngam lo tur khawpa dawihzep kan awm a nih chuanin in enfiah ve hle chu kan ngai in ka hria. Kei pawn ka sual man ka seng a, ka turah ka seng a, ka inpawm mai. A en tur dik tak zawk Isua Krista ka en thei zawk a kha ka lawm. Ni e lawm, i lawmpui awm hle mai. A ni leh maw thil dang daih kan zawt leh lawk chenga i awm chhung khanin mithi engzah nge awm tih te pawh kha min hrilh them kum khat chhung te rawih awm kha. Thla sawm. E aw, kum khat ting lo thla sawm i awm chhung khan mithi an awm em, ruang inzat nge chhuak tih te kha hmeichhe lam atang te pawn mipa lam atang te pawn i hriat ang ang kha min hrilh them. Mipa hi ka hre vak lo a maw mithi hi. Hmeichhia ah chuan pahnih kan awm. E, chu chu engvanga boral nge, damdawiin an panpui loh vang nge, enkawlna hmuh that loh vang nge tih te kha aw min hrilh leh zuai Pakhat them. chu maw, chhunah khan a pum khan na tih ni chu. Aw. Tei nia kan thiannu. Hei keini pawn chutiang in a thi mai ang tih pawh kan ring phal chuang lo. Aw aw, in ring pha lo. Aw, kan ring pha lo. Zanah khanin tikhan pawnah khanin hei amah kha a sa tih nih chu maw? A hal a tia chuan an zawn chhuak a, an tawngtai ang che kan tia, tawngtai te khan an tum a. Dariat bawr vel nen ka hria boral kha. An puak tho kha chuanin a pum a puar vek tawh. Chu chu chhunah khanin a pum a na a pum a na deuh thut nge hma atang tawhin a pum nuam lo lo nei sa nge. Engmah dam lohna nei lo amah kha maw. Amah chu hrisel tha lutuk harh vang hi ni tawp ta. Pum kha rawn na a hei. Engmah a kal mai ang tih rinna ngaihna pawh kha mipui pawh khan kan nei chuang lo. Kan nei leh mai tura kan rin kha a ni ta. Aw aw. Chumi te te chu khawi veng nge chhungte nei nge nei lo? Chhungte nei e. An khua kha ka hre chiah tawh lo. Aw aw. Chu chu a chhungte pawh chhun atang khan an phone nge engtin nge khalai in in enkawl chho dan a kha chhunah pumna tih kha a sawi a. Chuanin ih damdawi te eng ang nge an pek tih te leh eng nge khalai velah khan nangmah khan i hre chiang zawk ang a. Khami lai khan keimahni room zawng zawng kha kan dam lo deuh vek a nih chu maw. Aw. Medical pawh kha dam lo a chhunah khan hei Kan nguai tawp a tute pawh han inngaihsak thei dinhmunah khan kan ding lo. Aw aw, eng eng nge in natna ni tlangpui? A leng khawsik leh aw khawsik leh hritlang tih vel kha hluar tawp a khami hun lai khan kan dawng lo nasa tawp a nih chu. Aw. Tui hri a hnua kan hriat chhuah leh chuan Tete kha chu tui hri niin ka hria maw? Aw aw, chu chu a thih chhan a kha chiang takin hriat a ni lem lo tihna a ni maw? Umm, chuan zanah khan i chhungte kha kan phone ta, kan phone ta a nih chu maw? Kan kal a, chuan pakhat leh kha par Lawkin aw, pakhat i sawi hma khanin a boral hnuah chuan a chhungte chu in phone chauh nge ni a, ih tlai vel atang chuan. A boral hnuah. E. Boral hnuai in phone a, chuan damdawiin han kalpui tih vel pawh kha in kalpui hman ta lo nge in tum lo hrim hrim? Tum tum e, tum chu. Mahse kan kalpui hman ta lo nih chu. Aw aw. Awm puak chhoh ka tan a puma kha puar vek tawh maw? E khai, a va khawngaih thlak ve chu chu Tete chu kum in zat mi vel bawr nge tih kha min hrilh sak leh lawk thei ang. Tunah hian kei hnih li ka nia. Pahnih bawr vel ni mai lo maw le? E e, a nih chu nih chu. Aw le nih leh pakhat chu han sawi leh ta che tiraw a? Par i nia maw? Chuan ih a dam lo hei nuam lo ve reng khu chu kan awm ta. Aw. Chuan a inbual a inbual zo kha a rawn tawlh thlu a nih chu. Aw. Kan nui kan nui a amah pawh kha a nui ve ta a nih chu chuan hnu khan a inthlak a mu kha hei a thawk a dik lo ta nghal ringawt a chuan a ih A thi zui nghal mai kha pawh. Chu chu. Kan nui kan nui a rawn tawlh thluk pawn maw amah pawh a nui ta. Bathroom ah nge khawiah nge tawlh thluk? Aw bathroom atang rawn chhuak chiah kha a rawn tawlh thluk maw? A inbual a inbual kha thihpui ni deuh berin ka hria a chhan chu rawn luhna kha la rei lo maw? Aw. Taksa chak lo sa nen. Umm a in a insawh khaw lo deuh ni te ni eng nge a lang em eng nge ruh tliak tih vel te pawh a awm vel a eng nge Engmah pawn lamah a lang chuang lo. E a man a in eng nge sawi deuh te nei em chung lai vel chuan a na han tih vel te pawh a nei lem chuang lo a mi. Umm amah pawh a rawn nui chhuak a rawn nui rawn nui a chuan umm A bulah te pawh khan kan thu a, kan inkhawm tep tawh anih chu maw? Kan insiam a, amah pawh kha hun siam ve mai kha kan tum laiin rawn a thawk kha a awm lo nghal tawp. A pum kha a rawn puar nghal. E, thawk leh khatah hianin a pum a rawn puar deuh nghal vak tihna a ni maw? Chu chu eng nge in medical lampang duty te in hrilh em? Aw an buaipui reng a maw chuan an an tlan chhoh pui nih chu gate ah. Aw. Chuan gate an lo en a a lo hei a thi tih kha confirm a ni tawh. E a va rang teh thut ve tiraw a. Dar engzat velah nge a inbual zawh leh khami a boral inkar vel kha aw dar engzat vel bawr nge le? Hriat a van chak awm. Dar hnih leh dar hnih inkhawm ni ta ang se khat leh a chan ve khat leh thunga ang bawr vel ni chu. Chu chu a boral a boral lai vel kha tihna ni maw? Chuan a inbual a inbual zawh kha dar engzat vel nge? Chu khat leh chan ve bawr vel ah chuan a inbual zo maw? Aw aw. Rawn phei inkhawm te ngai sia ih inthlak vak vat rawh te pawh kan lo ti chuan a rawn tawlh ta tawlh thlu kha tikhan a mutna hmunah khanin a thaw te kha a rawn dik lo ta. Aw. Thi zui nghal deuh mai ni. Hi a va rang teh thut ve inkhawm hma tho dar hnih hma lam chuan a boral zui nghal deuh mai tihna a ni maw? Umm kan insiam vek tawh keini pawh maw? Umm umm. Inkhawm turin. Aw a ni leh pari chu kum engzat mi vel bawr nge chhungte nei em tih te pawh umm khawi veng nge tih te. Nutling lampang. Aw. Kum 30 vel chuan pel ve tawh ang. Umm. A nih chu mawle. Chhungte nei nge nei lo? Aw nei e. An vung tih vel tak khi hei ka ka hre ngai lo nih chu maw keimah hi. Engtin maw? An veng tih vel tak khi ka hre ngai lo tak pawh maw. Kawm. Mi ka kawm vak lo nih chu. Aw. Umm. A nih chu a ni leh tikhanin eh mipa ward lampang kha chu in va hriatpui lutuk lem lo tihna a ni maw hmeichhe lampang atang kha chuan. Umm hriatpui lo. Umm Ani leh mitthi in awm hian engtin nge ih khami hmunah khanin tawngtaina nen an thlah thin em? In zavaiin in thlah thin nge tih lai vel engtin nge mitthi in sawngbawl dan in kalpui dan hrim hrim a in hmeichhia lam bik Zanah atang. Mitthi in awm hian zanah hianin room tinin kan thlahna ang chi te kan nei ve ta maw? Umm. Khawhar la te kan han sa a. Mahni room theuh ah. Aw. Umm. An mahni tan, an mahni pualin hun kan hmang ve thin. E, mipa lampang te pawn an hmang vek tho tihna. Umm, hmang vek. Umm, chu chu a ruanga ber kha chu an chhungten an la chhuak tawh ang a tiraw a? Aw. Ah, ani chu ani leh chhuna boral ta te pawh zanah hun in hmang tihna ni maw? Umm, zanah an mahni tan Umm. hei minute khat te ngawi reng ten kan han ding ta, an mahni awmna te kan nei ta. Umm umm. Anih chu. Ani leh boral an awm hianin kan hriat leh chak chu tikhan gate lamah khan an zawn chho deuh tlangpui tihna ania nga tiraw? A mipa hmeichhia pawh khang te kha eng nge ih in han kal ve thin em boral an awm hian? Kal ngai lo. A chhan chu tlan chhuah chance kha tam lutuk a maw? E e kal phal a ni lo tawp tihna a ni maw? E. Khami a ih eng nge a mithi deuh te ngawr ngawr leh buaipuitu te bak kha chu gate han thlen phal lo tihna a ni maw? A nih chu. A nih leh mutna chungchang vel te hi ei leh inah kha chuan nangmah kha chuan sawisel kha an nei chiah lo a, mutbu lam te ih kumfa kha chu a awm tih kha chu nangmah pawh khan i sawi kha a nia. Ih eng nge mut a mal theuhin in mu nge engtin nge in mu ho vek nge naupawm te an awm em? Aw awm ve thin. Naupang ho chu ih an mutna hi tlemin an dah zau belh sak thin a maw? Aw aw. Umm kan tam lai chuanin a chep ve thin lutuk chep chu. Aw umm. Mahse ih eng nge niang duty post a riak te kan awm ta. Umm. Tah khanin hruaitutena an rin ve chin ang kha kan riak ve thin nih chu. E, nang i riak ve ngai em chumi hmunah chuan? Aw, riak ve e. E, umm, anih chu mawle. Anih leh hmeichhe room hi engzat nge awm? Room pakhat chiah awm. E, room pakhatah chuanin mi za leh tih nichin khan za 76 hi ti em kha ka hriat sual em aw? 62 ka chhuah dawn khan an awm maw? E, chu chu room khatah chuan an awm vek tihna a ni maw? E. E, room te, room duty post hnuaiah hian room te hi pu hian a rawn sak belh a maw? Umm. Chumi chu chutah chuan mi 12 bawr vel an riak mai thei. E, a nih chu mawle. A nih leh in pu ber chuan in in lu chungah mal te te a tawngtaina hun han hman sak tih vel te kha nei ve thin em? Tlawh chu rawn tlawh ve thin a tiraw? Umm, ah nei vak lo chutiang chu. Umm umm. A nih chu mawle. Ni leh hmun dang atanga i eng nge rawngbawl rawng kal ang chi te an awm ve nge nia in pu ber khan rawngbawlna kalpui tawp khang lai vel kha engtin nge in inkhawm dan? Umm rawng kal ve zeuh zeuh hi chu an awm maw? Umm. Chuan November ni 15 Umm. Khanin ka hria. Khuh kan neih kha ni chhung tawpin kan nei a. Pudding te te kan ruai a maw? Chuan kan an hlawkpui pudding te te hi kan ruai mai zel a. A nih chu. A nih leh tunlaia sawiselna tam tak rawn chhuak vela hi i hriat ve tho ka ring a. I comment tam tak te leh phone call te pawha rawn tawng chhuak tam tak an awm a. Heng zawng zawng hi eng nge i ngaihdan dawt an sawi niin i hria em? I a chhung nang chuanin sawiselna tur i hre lova side lehlam daih atang khan i rawn sawi ang kha a ni ta a. Umm khang vel kha eng nge tunlaia an thil rawn sawi tam tak hi thu dik a ni lo niin i hria em? Thu dik a ni ka ti ka ti thei lo kei chuan maw? Umm. An tlin lohna tlin lohna kan nei vek a mihring chuan. Umm umm. An tlin lohna tur kei pawn zawng dawn ngar ngar ila. Umm. Hmuh tur chu ka ngah lutuk ang. Umm. Mahse mihring chu ih kan i ti thei ti tlat ila. Umm. Kan hmangaih a nih chuan i ti thlei ti ti tlat ila. Kan kan thawk ho thei ni mai. Mi mi kan ker kan ker chuan kan teh kan teh a, kan ker kan ker chuan tumah kan kawm thei ngai lo vang. Tu nen mah kan awm ho thei lo tih hi ka hria a maw? An ani chu umm ani leh maw i chhuah khanin engzat nge hmeichhia bikah khan han chhuahpui te i nei ve em? Nge nangmah chauh? Keimahin ka chhuak. Ka chhuah hi khan nu duhawm hi kha chhuak ve maw? February ni sarih kha ka chhuah ni tur a nia mahse camping kha ka awm zo a. Hnih li ah ka rawn chhuak. Ani chu ni leh i a tawp nan te pawn nia nga khami i awm chhung khanin hmeichhe lampang bak kha chu zawh tur vak kha kan hre lo che a chhan chu mipa lampang in va hriat pui vak lo avang khan khami hmeichhe ward chhunga awm chhuak duh ngawih ngawih chhuak chak ngawih ngawih hreawm ti ngawih ngawih ang chi te khan awm em? Aw awm ve tho. Keini te pawh hei han nin chang te pawh kan nei. Ka van chhuak chak tak han tih ngawih ngawih chang te pawh kan nei ta. Sawiselna tur ka hriat loh vang hian nuam ka va ti viau tihna ni chuang lo. A nuam vak chuang lo a. A ninawm ve, a ninawm chang chu a awm tho a. I tun hnu tuna thil ka ngaihtuah tawh ah hi chuanin ka lut lo ang tih kha ka hlau zawk. Um um i thlarau leh tisa tan khan i hlawkpui aw ani chu midang te pawn an hlawkpui ve ni ni hria em i room i roommate te ang te pawh. Ah hlawkpui thenkhat chu an awm ang a. Um ka sawi Leh duh pakhat chu khawlai awm chu medical an ngaihsak a ni ta. Chumi chumi nunah chuan chumi chumi nuna ka hmuh tam zawk hi ka nun hei ka inzir thuah a ni. Aw aw i va entawn ber a. Umm ka entawn ber security ni ta medical. Hei A nunah khan zir tur kha a tam em em a ni. Thil reng reng dik taka tih duh mi a ni ta. Dik lohna in ro a rel ngai lo bawk a. Thu dik duh mi a ni maw? Aw, thu dik duh mi. A nun kha a thlawm em em bawk ta. Kawm bik tumah a nei lem chuang lo mahse tu pawh khan kan ngaina. Aw aw. A nih chu. A ni leh i thil pakhat kan zawt leh lawk chiang a maw? I a tir lamah a tir lama mi bawk khan nia kan ngaihtuah chhuak leh a. I ka mi in chhuah tum tuma a keini te pawh a kan thil tihsual vanga kut min thlak an nia tih te pawh kha i rawn sawi tel zeuh a. Khami kha engtinge kut an rawn in in inthlak dan kha engtinge in inhrem dan kha lai te kha chuan mi engzat nge in nih hmeichhe hlang vek a min nih tih te pawh kha aw khalai kha min an lo sawi zau sak leh deuh. Min thlak piah khan keimah bik ka nia maw min thlak. E aw. In thiannu pakhat nen khan kan insual a. Aw. Ah khanin a tawk tawh eh duh tawk tawh ro an tih tawh hnu angah khan keimah kha ka lo va che leh nih chu. Aw aw. Tah khanin kan hruaitu pakhat kha a ngaihdan ni chiah lo aniang. Mipa nge? Hmeichhia. Mipa in tumah kut min thlak thei lo. E e aw. Hmeichhia vek hruaitu ah pawh hmeichhe bikah chuan maw? Um um. Um min rawn beng a vawi thum vel kha. E anih chu mawle. Aw an dan chu te a fel fai ve deuh reuh hle mai a tiraw hmeichhia leh mipa khatiang zawnga ah eng nge security tiang te khatiang eng nge an ti hrang a kha aw ka sawi thiam chiah lo. Tichuan maw eng nge ka zawh hmaih che nangmahna ih rilru a awm han sawi belh duh ang chi te i nei em? Tunlai boruak a zir te pawh ania nga maw kha kha a engkim a leng vek ania. Hei eitur ah thawmhnaw tih vel an rawn ken ang te eng ilo kan hmu ngai lo an tih ho kha chu ka awih lo a. A then hi chuanin hruaitute kan ngainat avang hian hruaitu ah hian ngainat te kan nei ve ta. Kei pawh nihna ka ngainat ka sawi zo chiah a. Chuan kan pe ve thin nih chu. Aw. Hruaitute hian min dil tawp ngai lo a. Hei in close deuh bik kan lo awm nih pawn i neih tam tho chuan min lo pe ve la i phal chuan te pawh an ti mawi ve thin nih chu. Chutiang a nih loh chuan han in lak sak tawp ang kha. Ngawi reng a aw. Aw. Pu hian phal lo hrim hrim bawk a. Inhruaituten chumi khami chu an in interview hmuh a, an lo laksak cheu nih chuan ka bulah rawn thlen ula, hruaitu atangin hruaitu atangin down an ni ang te pawh ti hmak hmak ta. An duh ngai lo tawp ta ni chu. Anih chu. A ni leh hei a tawp nan tak tak han ni sela tunah hianin ih mi tam zawk an chhuak fai deuh vek ta a ni. Hemi chungchang hi eng nge nangmah te pawn zuk tawh leh te i tum em eng nge khalai an chhuah fai vek na chhan kha eng nge nangmahna i rilru a i ngaihdan ni hrim hrim. Hei chu social media hi chak lutuk a. He bakah chhuak chak na nana kha chu tuten me social media lo chak tawh bawk si a dang thei lo ni ber in ka hria a marawh chu an thisen mawh hi pute hian an phur dawn lo va tuna dik lo tak tak a rawn ti te hian an thisen mawh an phur ngam a nih loh chuan Lo tlang au pui tawh lo se ka duh a. Khuta kan awm khan chhandam kan nia ti mai chuan. Kan nunna pawh pawh sei ni hialin ka hria kei chu. Tunah khan an rawn chhuak khuk a. Thi a chhar te tunah ringawt pawh pahnih ka hria a ni. Odi, Odi pahnih maw? Umm, khuti tanga rawn chhuak. Hmeichhia nge mipa? Mipa. Mipa pahnih an Odi leh ta ringawt a. Chuvang chuanin tuna social media a home atanga rawn chhuak se, home atanga awm te rawn chhuak se duh ho hian an thisen maw hi an phur ngam dawn em tih hi lo inzawt ve rawh se. Tunah hianin an thi vek ang chu ka ti miah lo marawh chu ruk ruk te, tualthah te, thihna te a tam belh dawnin ka hria kei chuan. Chuvanga i tunah pawh rawn tawng chhuak i ni tih na nge? Umm a nih chu mawle. Umm tikhanin kan in zawt zo in ka hria nang pawhin i sawi tur te i sawi zau em aw tikhan sawi belh duh enge chu chu ka la sawi hmai a tih te pawh kha i nei em? I la nei in i hria em? Nei em em lo. Aw, a nih chu. A ni leh inveng inveng hi chu ti lang lo ila i duh nge tih lang i duh khalai vela kha? Lang lo mai a.